Sawtah sawn a pa in sunday school thlir tur a lei a synod book room ah kan kal a kalepa kan hruai a ka sim a thih avangin airtel office ah kan kal dawn bawk a kalepa ka paw mek bawk a khawimaw pawh pawh kalepa nen kan kal ve a hei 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 tah thlak tah thlak a tum char char a hepa hi naw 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 ti saw wow ti lo wow ti lo. Aw i bul bul a khalh maw aw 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 ei aha hi mawi sin ei ei khai chuan a pa khanin lehkhabu te lei a hming lamna tur te lei a an kal ve lawk a buaipui nen khan tiraw. A u duh sang hi a leng leh lawk bawk a. Synod compound tiang lai hi vawikhat kalna ania a nalh hle mai hei ni sa nuam asin tiraw bawihpui tah chuan apa lut leh lawk a. Thil a ti leh lawk a a pa kha hei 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 lo hei chuan ni sa lutuk a kan meng tha thei lo ni kha sa lutuk a umm bu tha mi bepui pangpar pawh mawi asin hei ui ui ni sa ah kal a ha chhiau tuai tuai mai te hi kan ti lang ve reng reng a nia. Chhungah a kan nu te kan lo nghal leh mek a apa kha apa lo let leh chiah anih hi Zomi Tarang pawhin kal mai la pawi lo. Bye bye. Ni lo ang aw helai aw saw lai phei phei sawn tawk aw ka thanpui eng nge tih hei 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 eng nge tih kha in tlak a nia. Kha ka tlai te current a kal em? He hu che hian a. Awle hei kut tin mawi tak kan nei a aw saw kha hei baihte umm fahan er mawi tur tak em er mawi tur tak em. Wow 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 wow. Zanin chu hei ka lu na deuh luk a umm duhsangi hi a pa in a sil a zan lampang kan hun hman dan te ka rawn ti lang leh chhun a ka vlog vak lo a kan chhuak a. Zanah mutna han diaper te hi la hreng ve tut a Duhsangi kha a vawh ka ring a vaw tam pawn a sin tha thei lo si tihian an pafa che tlang hi lo lang ve hrim hrim teh se ka lepa hi pu in a pua a ani pawh vawiin chu vawi khat chiah maw kan chhuahpui a harh em em a. Ih englo in thil rawn request in intawn dan tih vel kha sawi vak dan pawh ka hre chuang lo a umm keimah hi kan naupan lai hian naupan lai ti mai ang. Hianin bungkawn hei maubawk thlen hma bungkawnah khian kan awm thin a chuan sanghnih pasarih khanin maubawkah kan insawn a chuanin maubawka kan insawn hnu hianin kum khat vel ka awm ang tih khanin kolasib ah ka awm leh a kum khat ka ni te bulah ka zu awm leh zuai a. Chuan chumi hnu kum leh ah chuan. Maubawkah ka rawn awm nghet chiah a tah chuanin hmelhriat chutiangin ka la ngah lo lutuk a Maubawkah khanin chuanin school te kan kal a ih mice ah sawn kan lut a higher kha chuanin higher kan kal class eleven class twelve vel mawni chho vel khanin K G P ah hian kan inhmang tan ve a chuanin. Hei fak lam tih vel lar chhoh chen vel khan ta fak lamah te khan kan tel ve a k g p eng hei teenage ho maw t e f tih velah khan kan tel ve a chuan khangah khanin lam te kha kan zir ve a chutiang lai chuanin kan pa hi ka la hre ngai lo aw keimah hi chuanin. Ih a nau hei mali bawihte ni te nen hian kan inkawm ho zawk mah ta khang hun lai khanin chuan lam kan zir te khan an inah te pawh kan zir thin tah pawh chuanin ka la hre chuang lo ka hmu ngai lo hrim hrim a kan inhlui khan in ta khami inhluiah khan lam te kha kan zu zir ve zuai zuai ta chuan kan lam chho vel a khami hnu kum leh vel nge mawni khan aw ka chiang lo thil hi ka chhinchhiah. Theih rual hian theihnghilh aw theih loh chhinchhiah loh theih loh deuh hi te hi ka nei a chuan khami khanin ih k g p chu kan inhmang pangngai ve tawh a nih chu ka thiannu Teresa-i nia ani chu pasal a nei tawh a ani pawh ah Manipur ah pasal a nei daih a chuan khami te nen khanin ih fak lamah khan kan tel leh a ni khatah khanin convener. Ah an ruat ta kgp te tang chuanin ka hria kan inhriat chhoh chen kha maw hriat ve pangai tak tak chuan tah chuan keini chu hei tleirawl chhuak kgp in hman chhoh tirh vel tih ang vel chu nia kan la naupang lutuk han ti ila chu class twelve te kan ni ve tawh anih chu maw chuan khata tang khan kan inhre chho ve deuh a keini kha chuan hei kan u en daih ta anih chu. An nau nau leh daih te ang kan nih chu kan pahnih hrim hrim chuan tikhan chung ho vel chu tikhan kan intawn chhoh dan chho vel a nia hei kan inhriat chhoh dan vel a nih chu maw chumi chu a bak chu nakinah a next ah ka rawn sawi leh ang in lo ngaihthlak duh zel chuan eh chumi hma chuan amah kan pa hi ka u. Ka u Vaivakawn ami pasal nei tawh tho nia Maubawk a an a nulat lai an awm thin lai khan hei bial zai pawlah te an tel ho a an lo inkawm ho thin a keipawh kha min la hre lutuk lo a chungah chuan tiangah khan a nau ka ni tih te kha a lo hre ve a tah chuan ka u chuan pasal nei daih tawh chu ka u nulat lai mi ka ke zen nulat lai mi daih nih chu maw chung vel ami chung vel atang te chuanin. Min lo hre ve deuh chu kgp a inhmang tir kan lo nia mau bawk a lo awm ngai vak lo kan lo nih bawk nen khanin umm hei inhriat te kha a lo awl ve a mau bawk kan awm tirh te chuanin senior department chauh ka la nia maw keimah hrim hrim pawh kha chung chho vel chu nia a bak chu nakinah a tla chawpin ka rawn sawi leh ang inhriat duh zel chuan comment ah in lo sawi leh dawn nia. Zan hian chu vlog tur ka hre lo lutuk a hei seven day ho inkhawm bang ka rawn ti lang ve hrim hrim a hei kan varanda atanga lan theihna tihian an zai mawi thei tuk inrinni ah an ni chu an inkhawm ta ka rai lai te khanin inrinni a an inkhawm hei an inkhawm hun hi ka nghak hlel thei tawp ni chu khumah hian ka mu tawp zel sia nileng leng hian khawiah mah ka tho chhuak thei si lo hi an zai te hian. An zai te hian hei min lo awi a khawhar te hnem ka ti thin a khawhar a hnem han ti leh mah khan ka rai lai khan mi tumah hi ka bulah hian awm lo se ka duh ve leh tlat thung a maw umm tihian hetah an chho dawn an chhohna tur hi tlaiah khian an chhuak chho dawn a ni Muanchhana khawnge a pu nen len khawnge an len a maw. Aw bye bye tih la oi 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 rawn chhuk ta chak nge lo ka lo kal dawn bawk pawh khi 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 hei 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 mumu dai an tiang a mumu dai a apu nen khan an lo leng dun a ve venah naupang an ka chhuah pui sia ka naupang ka chhuah pui sia hridan ka hlau sia umm a vawt reuh nen khan damdawi ka zu leh leh lawk a kan inbulah. Te pahnih hi ka zu lei leh lawk a chuanin kan mu dawn ang pu leh pa ho hi an lo awm a. Zami pawh class 12 exam tuna saw chiang khawp mai. Kan lo hlim leh tawh em? Hlim leh tawh em? A kawr kha phelh a ngai anga. Tunah mutna mutna hun kan lo hmang chho dawn ang a vawiin chu kawlepa hi chawhmaah darkar khat bawr vel a mu a chawhnu chu muhil miah ta lo va chuvang chuan a mut a chhuak viau tawh a ni chuan duhsang khu. Games a khel a, rei lo te emaw ti chhuak ve dawn a, chuan diaper kan thlak ang a, chumi zawh chuan an mu tawh dawn. Bye bye u. Bye bye. Bye bye. Bye bye.